Zo Videos channel atangin zavaiin chibai ule. Tun tumah chuan ka in hnung lama thla tih kan ngaithlo dawn a ni. Ka in lei thar kawngkhar hawnga inchhung vel kan fang kual chu ka phur khawp mai a. Hei in ang hi ni kum tam tak lei tura ka lo veh ruk chu. Pawn lam atanga a lan dan leh chhung lam chei dan leh pindan insiam dan te chuan ka mit an tluin ka lung hi a awi hliah hliah a. A awmna hi khawchhung atanga hla vak lo, khawchhung thawm ri vut vut mai atanga fianrial tawk lek hmun hrang daih anga han sawi theih ni si lo hi a ni a. Kawtthler tawp a awmin thenawm inte nena kan inkarah pawh huan zau tawk tak hi a awm thei vek bawk a. Hei ngei hi ka induhthusam chu a ni. Ka insir leh hnung lamah chuan phul hmun zau tak hian min hual a. Ka in atanga hla lo te ah chuan thingtawng sang vak lo chi hi a khat tawkin an awm sang bawk a. Tin ka in hnung lampanga huan bik hi chu uluk taka siam lungrem bangin a hual chhuak vek bawk a. Ka in hi chhawng khat a ni a, inbualna pindan pahnih, mutna pindan pali leh choka leh thutkhawmna pindan a awm bawk a. Ka chen tawhna inah chuan he in hial a hrawl ber hial a ni. Hemi ka luah hmaa kan chhungkua kan chena mutna pindan pahnih lek nei te nena han khaikhin phei chuan tuna mi hi chu chhungkua a chen nan ka awt ngawih ngawih reng a ni. Kawl an inchhuak chhiar tak meuh a ka thawhna avanga ka lei he ka inthar hi ka tana a hlut tur zia chu min hriatthiampui mai awm e. He ka inleina neitu hi hmeichhe upa lam tawh Sambuang kara sam var zeuh zeuh pu bal taka sam pu ve thin ngei tur hi a ni a. A hmel han en mai chuan fiamthu duh lo leh nui hmel pu ngai lo tak awm mi hi a ni a. Mahse hei in chungchang han sawi hi chuan a rin loh tak mai hian a phurin a phili cheng ang lawi a. Ka hriat duh bak bak ni awm thil tam tak hi a sawi zui chiam tawh mai thin a ni. Heng hi kum tam tak lo zuar ve tawh a. Hetia kan lei sak ta pawh hian a ti phur ve fe ni turah ka ngaihsak mai bawk a ni. Heiin ka lei dawn a, ka dawn lai pawh hian dik tak chuan mit khap ka lek chhung chu beidawng hmel tak hian a awm zawk a. A hnu lawkah rilru fim pu lehin hmel pangai a rawn pu leh thuai a. Heiin luahtu hmasa te chhungkua ah eng eng emaw thil a awm thu chu tlem a sawi a. Mahse engmah ka tana lungngaihna tur leh ngaihthat lohna tur a awm loh thu min hrilh zui nghe nghe a ni. Tin, he in chungchang thuk zawka hre duha kan zawh zui pawh hian a nuia thil dang hi min sawipui daih thin a. Mahse, he in sak phung leh a awmna te hi ka duh thlung ang bawk sia ka lei ta tho kha a ni a. Tin, a neitu nu lah hian a ruh langin engmah a sawi duh bawk si lova, ka lei loh phahna tur khawpin engmah a sawi tha duh bawk si lo a ni. He in chanchin min hrilh dan chuan he ina che hmasa te chuan in pawn lamah hian thawm bengchheng leh mak tak zan an hre thin tih zawng a ni a. Chu thawm chu eng thawm nge ka tih chuan a ramsa lampang hram thawm an hre thin a. Animal control lam atang pawha finfiah tura mi an rawn kal tawh thu leh engmah hnu hma an hmuh loh thu a sawi leh a. Tin, in luahtu hmasa te hian naupang pahnih an nei a. Chung naupangte chuan an hlauh avanga an insawn chhuah tak thu chuan a chhunzawm a. Chutia thil awm dan a sawi lai chuan ka mitah zawhna tam tak pai mitmeng hian ngun zetin min en a, ka rilru put dan hriat a duh thu a sawi zui nghal a. Mahse, kei chuan engmah chutiang thil vel avanga ka buai loh thu leh ka iai loh thu ka hrilh chhunzawm ve bawk a. Chutiang zana ramsa hram tih vel chuan Min ti buai lo ta pang tih chu ka thutlukna a ni a, a tawpah chuan ka lei fel ta nge nge a ni. Thla hnih khat ka chen hnu pawh chuan eng thawmah ka hre mai lo va, zan khat chu alarm ka set a, ka mu a. Minute sawm vel ka mut hnu chuan ka tukverh te pawn lamah chuan eng emaw tin hriam tak leh khawng taka bang a ham ri ni awm tak hi ka hre ta a. Ngawi reng leh dim tak chuan ka tho va, ka tukverh te awmna lam chu ka pan tham tham a, ka thawm hriat pawh chu a ring telh telh bawk a. Dim tak chuan tukverh te parda chu kan keu a, pawn lam chu kan bih dek dek a. Mahse ka inhnung lam thim taka thingbuk a kha tawka awm phoh phoh bak chu engmah hmuh ka nei lo. Tukverh bulah chuan minute rei vak lo chhung chu thawm ngaithla chuan ka ding ren rawn a. Mahse engmah ka hriat zui tak loh avang chuan ka khum lamah bawk chuan ka let leh ta a ni. Kar khat a liam leh hnu chuan ka thawm hriat tawh bawk chu ka hre leh ta. Chu thawm ka hriat leh chu a hma lam zan a mi ang lo deuhin fiah lo taka a ramsa ngur thawm ang hi a ni a. A lan danah chuan ka in chu a hel ni berin ka hria a. Chu ka thawm hriat chu hlau lo mai la, thil hriat nuam tak chu a ni bik lo. Tui takin lo muhil hman tawh ni ila ka hre lo mai tur hi a ni a. Ka rilruah chuan ram ui ril ṭamin ka in chu a rawn hel a ni ngei ang ka ti a. Peih loh tak chuan khum aṭang chuan ka tho va, thawm dim tak chuan tukverh chu ka pan ta a. Tukverh ka thleng a, parda kan keu a, pawn lam ka va bia a, ka thil hmuh chu a mak ka ti kher mai. Pawn lamah chuan ramsa ni awm tak thil dum ni awm tak hi ka va hmu a. Chu thil a mak ka tihna em em chu ke pahnihin a kal a ni. A tirah chuan savawm a ni ang ka ti zet a, mahse chutiangin savawm a te si lo. Tin, rang taka a che vel chu savawm a nih hmel si lo va. Chiang taka ka hmuh hma chuan thim zing khawima laiah chuan a pil bo leh ta mai a. Parda ka khar leh hma chuan mak ti zetin minute 70 chu ka ding reng a. Ramsa engemaw piah lamah chuan thil engemaw ni chu a awm ang tih chu ka ngaihtuah tan ta a. A tuk zingah chuan veranda ah chuan ka thu chhuak a, ka inhnung lampanga a hma zana thil ka hmuhna vel chu mak ti tak chuan darkar dawn ka thlir reng a. Eng thil nge niang tih chu ka ngaihtuah nasa mai a. Chutia rilru mumal lo tak pua rei tak ka thut hnu chuan inchhung lamah ka lut leh ta a. Thla khat tawn chu thawm chu ka hre zui lo va, chu thil chuan min ṭinsan ta a ni ang ka ti hman hial a. A engmaw zawng tak chuan ka in leh ka kawt kual vel phul hring dup mai te chu a reh tawk tawk mai zawk a ni. Thla lo thar a, thla thar tir te ah chuan thawm ka hre leh ta. Hemi ṭum hi zan dar khat vel a ni a. Kei pawh ka lo mutui hman hle mai a, thawm engemaw chuan min ti phu zawk a, ka harh zawk a. Ka mitmenga thawm kan ngaihthlak chuan ka tukverh darthlalang chu kut zawng tanga tukriang hi a lo ni a. Tukverh atang chuan bang chu a ti ri phei zel a, living room bang lamah chuan thawm chu a awm phei zel a. Chu thil va en chiang tur chuan hlauhna in min ṭham ve bawk nen ka tho mai thei lo va. Thawm a zawi tial tial a, a reh tak hnu chuan ka inti pau kha va, ka tho va tukverh lamah chuan ka phei ta a. Tukverh parda ka hawng a, pawn lam kan bih chu a hmaa ka thil hmuh ang bawk chu ka va hmu leh ta a. Mahse hemi tum hi chuan ka thil hmuh hi a che miah lo va, milim ang mai hian che chang lo lek hian Thim zingah chuan a ding reng a, ka hmuh theihna chhan tak pawh chu chung lama a si eng vang chauh chu a ni a. Chutia ka thlir reng lai chuan a hla tial tial a, a te tial tial a, a ral riai riai hi ni maiin ka hria a. Parda ka khar a, ka tukverh te zawng zawng te chu a inkalh that leh that loh ka check a, chung ka en fel vek hnu chuan ka mu leh ta a. Ka mu fel leh ta maw tihah chuan chu ramsang tak thil chuan tukverh darthlalang leh bang te chu a ngai tein a rawn ti ri leh thin a. Ka tho va, tukverh hawnga tukverh pawn lam ka va en leh pawh chuan a ngai ang thovin hla deuh takah chuan a te ral leh riai riai mai thin a ni. A tawpah phei chuan thawm a rawn siam lai chuan ka inlukhup a, ka beng te chu ka hnawh a, ka mu lui tawp tawh mai a ni. Hemi zan atanga kar khatnaah hian zan khat chu Dar 20 velah chuan thawm chu a rawn awm leh a. Ka tukverh te chu kut zung tang ni awm tak chuan a rawn ti ri leh zaih zaih a, chiang lo ruai chuan a rum deuh ngul ngul hian ka hre bawk a. Hemi zan hian zan dang ang lovin light a chhunna tur chu ka inchhawp a. Thawm a rawn awm ve leh chuan tukverh te chu ka hawng a, pawn lam chu ka chhun nghal vat a. Mahse mak tak maiin a hma lam zana ka thil va hmuhna zawn ka va chhun chuan, Thla ni awm tak second hnih vel che chu inhnung lampang lei hrulah chuan ka va hmu zuai a, a bak chu engmah hmuh chhunzawm ka nei chuang lo a ni. Engmah thil dang ka hmuh chhunzawm tak bawk si lovah chuan tukverh chu parda nen chuan ka khar a, ka light chu ka off a, ka mu leh ta a. A tuk zingah chuan ka tho va, hmanraw hriam ber ber kengin ka inhnung lampanga ka thil hmuhna tawp. A bula thing ding vel chu ngun takin ka va bih ta a. Chu ka thil hmuhna tawpa thing bul lei vel ngun taka kan thlir chuan eng emaw hniak hmuh theih em em si loh hian chulai phul te chu a rap ngei a ni tih hriat theih hian a lo bek uai deuh sal bik a. Chulai thing awmna bul vel vawi thum ka hel hnu chuan zungbun aia lian fe thir kual tui ek tawh hi leiah chuan ka hmu ta a. Chu thir kual ka hmuh chu lak mai kan tum a, a lo sak em em mai a. Na takin ka awmna lamah chuan kan pawt a, ka hma lam chu a inhawng ta mai a. Ka rin loh tak maiin ka thil pawh hawn chu thil kaw lian tak chhin a lo ni reng mai a. Chu thil chhin ka pawt hawng chiah chu thil rimchhe tak mai hi a rawn nam chhuak nghal huk a. Ka hlau chi ai teuh kher mai. Chu thil rimna tak chuan ka thawk a ti har sawt a, ka hnung tawlh dawr a boruak thar lam ka hip nghal kawk a. Chu ka thil hawn chhungah chuan eng thil nge awm tih chu mahni a finfiah chi nia ka hriat loh avangin inchhung lamah ka lut vat a, police ka ko ta a. Darkar chan ve zet ka veranda a ding a, chu ka thil haihawn lam ka thlir reng lai chuan police officers te chu an rawn thleng ta a. Police officer chu thil awm dan ka thil tawn dan leh chu thil kua ka hmuh chhuah dan zawng zawng chu ka hrilh vek hnu chuan ka thil pawh hawn lamah chuan an kal a, kei chuan veranda atang chuan ka lo thlir a. A chhung lamah an luh hma chuan an ka leh hnar an tuam a, darkar khat zet ka nghah hnu chuan police pakhat chu khur chhung lamah chuan a lut ta a, pakhat chuan a zui ve nghal mai bawk a, boruak thianghlim dang turin a khat tawk chuan an rawn chhuak zauh zauh bawk a. Ka choka ka tui thianghlim dah chu la chhuakin ka intir a, ka theih tawk chuan ka lo tawiawm ve bawk a. Minute sawm vel zet khur chhung an luh hnu chuan biak hlatna-in forensic team lam an phone ta a. Forensic team lam lo kal kan nghah mek lai chuan officer chuan chu thil kaw hnuai lamah chuan mihring chenna room a awm thu leh hun eng emaw ti chhung chu tah chuan cheng an awm thu leh chu ka thil pawh hawn chu luhrukna kawngkhar a nih thu min hrilhfiah ta a. Kei chuan mak ti takin chu room ah chuan Mihring cheng an awm si chuan a ruhro hmuh tur a awm leh awm loh thu ka zawt zui leh a. Police officer chuan lu thingin mihring ruang a awm loh thu leh an thil hmuh chhun chu ran thi ruang a nih thu a sawi ta a. Tin, chu ran thi ruang chu a kawm chhunah chuan na taka a rim a lo chhuah thu min hrilh zui ta a ni. Kei chuan dil chhut takin engvai nge chu ka inhnung lei hnuai room ah chuan mihring an chen ang tia ka zawh chuan a ngaihna an hriat bik loh thui min chhang a. Forensic team lam an rawn thleng a, an zinga pakhat chu khur chhung lamah chuan lutin room chhung atanga a rawn lak plastic bag chu min rawn pe a. Chu plastic bag ka hawng chiah chu ka phu chiang kher mai. Plastic bag chhungah chuan thlalak a lo awm nual a, chung thlalak te chu keimah thlalak an lo ni reng mai a. Chung thlalak zinga pakhat chu in ka lei dawn a ka en vel lai a, kawngkhar pui atanga inhnung lampang pana inchhunga ka kal lai thlalak a lo ni a. Pakhat leh chu ka hnathawk lai thlalak a ni bawk a, chung thlalak te chu forensic team zinga pakhat chuan ka thlalak ngei nih thu min rawn hrilh nawn leh hnu chuan mak ka ti tawp thei lo. Tunge heng thla hi min laksak ta ang le? Forensic team leh police officer te chuan thil dang engmah lei hnuai lamah chuan an hmuh belh loh thu leh Keimah ka lo chhilh mai tur thu min hrilh a, harsatna awma phone leh mai tura min hrilh hnu chuan min ṭinsan ta a. Tui lo zeta chu lei hnuai pindan kar khat dawn ka chhilh hnu chuan ka chhilh zo ta hram a. Chulai hmun ka thlir apiang chuan tunge cheng ni ta ang? Tu pawh lo cheng seng thil nge lei hnuai pindanah chuan a ti ang? Tin ka hriat loh laia ka thla lo la tu hi tunge ni ang tih te chu ka ngaihtuah chhuak ta ziah a. Chu pindan zawn hmuh theihna varanda ka din chhuah piang chuan min thlirtu awm tlat ang hian tun thleng hian ka hre chhunzawm ta reng a ni.